A date with Janice thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Kan show hi LPS HD, KNP TV ah tih chhuah hmasak thin a ni a. LPS One ah te, tin YouTube ah Janice Hnamte channel ah te min lo en thin ang a. Min thlirtute min lo thlir chhunzawm sak zel turin kan han ngen cheu a, tin kan sponsors te chungah a tharin lawmthu kan sawi nawn leh bawk a ni. Tun chumah chuan Mizote vawi tam tak min ti hming tha tawhtu Mizoram pawnah a khawvel huap ang te pawhin a ni a, infiam mi chhuan awm tak kan nei a ni a, ani hian sports discipline pakhatah chauh pawh ni lo pahniha theihna tha tak mai neiin talent tha tak mai neiin hlawhtlinna tam tak a lo hmu tawh a, chu chumi chungchang te chu kan sawipui dawn a, Lalrina Renthlei a ni a. A chanchin te pawh hriat tur tam tak a awm tawh ang a, keini pawhin a hma te pawhin kha kan han inbe tawh a, amaherawhchu a hun tha tunah hian kan nei chiah a, a hun chiah zawk te pawh a ni mai thei a, tichuan hei hun tha kan han tia lehlamah chuan a ke ah hian i ke ah tiraw tunah hian hliam a tuar a injury avangin Tlemin hun te an neih leh theih phah zawk a nia, hei te pawh hi dil lo zawk mai sawmna te pawh a ni mai thei. Umm eng pawh ni se ni e, a hun takah kan inkawm theih ah ka ngai a, a nihna te tin a thil a lawmman dawn te tam tak a awm a, hei han sawi vek sen pawh ni lo a ti hian ka list thla teuh mai a, kei phei chuan eng ber nge ka sawi dawn pawh ka hre lo a tirah Mizoram tan piah lamah India ram ka sawi tawh ang khan khawvel pum huap te pawh a vawi tam tak lo chhuak tawh a ni a, tin a thil khelh hi basketball ah kan hre lar em em ang a, tin pool kan tih te snooker kan tih te khang te pawh tam tak tan chuan hriat hran loh theih ve deuh mai kha a ni a, khang te pawh kha eng nge a awmzia te pawh min han hrilh hmasa se la thain ka hria a ti chuan ani hi nupui Fanau a nei tawh a, tuikhuah tlangah sawn an cheng a, an chhungkua in tih kha kan sawi nghal bawk ni sela, hmasa in chibai le le rin a. Chibai le, tlai hmunah ka rawn kal thei a, ka lawm khawp mai. E, kan lawm khawp mai a, ka sawi tawh ang deuh khan i inhliam kha keini tan a lawmawm mai thei nia. Ni e, tun tun kar ni maw a tira kan sawi kha, Mumbai a inkhel la kal tur ka ni a, mahse hei ka Injury vangin ka zin leh thei dawn lo a, Mumbai ni loin Delhi ah inzai turin nak tuk tuk leh hian ka kal a ngai dawn a. E ni maw? A eng engtin nge engtin tak nge nat? Aw ka ke tuna ka hliam hi ka ding ka ka khup ding lampang ACL a nia. Hei hi inkhel miah chuan footballer ah te pawh a tam a, basketball khel ah te pawh a tam a. I ka sawi a tawi zawngin han sawi ta ila ka vei lampang hi inhliam sa in tun Season hi ka khel char char a, ka vei lampang ngal ruh hi khi a, chumi ah chuan ka ke ding lampang ah khan ka weight zawng zawng kha ka kal nasa thin si a, khami ah khan a tawp ah khan a tuar ta lo a, ka ACL kha a thler ta anih chu. A ni leh a recovery kha a rei angem? ACL surgery an neih hian a tlangpuiin thla Thla ruk atanga thla kua an an dah thin a, heti basketball court a let football khel tan pawh football field a let leh tur hian chumi ai tam te pawh chu ni thin a, a tlangpuiin thla ruk minimum an ti thin. A ni chu follow up kha pawimawh dawn a ni chu. Aw pawimawh kha mi inzai hnuah inzai te tam tak hetah kan Mizo inkhel mi te footballer te ho pawh ka zawt kual nasa a, a zawh a. A zai zawh a, a rehab a kha tih that leh tih that loh kar a hla an ti. A nih chu. A nih leh chu chuan contract neih sa te kha a awm awm si a, a ti buai thin em tiang ah hian? Kal Pathian zarah ka la inhliam ngai miah lo a ti ang a, inkhel thei lo khawp hian tun hi Ka vawikhatna ti la, ka vawikhatna a major injury ah chuan ka vawikhatna a nia. Amah chu tunah hian India ah phei chuan league awm loh lai a nia. Chuvain kan Mizoram pawnah hian engmah contract vel sign lai engmah kan nei lo ta. Mizoram chhungah te chuan aw hei tian a kal ngai ang khan a kal zel thei ang chu. A lehlam takah chuanin off season lai tak chu lo nih chu tiraw? Tournament hi Mizoram ah pawh hian kan nei tam lo a, tlangpuiin pathum pali hi ni ta. Tunah hi chuan keimah ka in rin, ka inchhut dan vel chuan tournament khat ka miss in ka ring a. MSL ah te chuan Pathian in rem a tih chuan rawn khelh leh ngei ngei ka tum. A nih tak chu. Tichuan chu Tuna i thil sawi kha ka la inhliam ngai miah lo a i ti ta. Sports hemi a huang sports huang chhung hrim hrim a, hetah tournament i khelh tan tir atangin tihna a nih hmel a. Chu chu a rei ve tawh viauin ka ring a. Inhliam loh kha skill pakhat a ni em a pawimawh em kha kha? Pathian zarah van neihna a ni ang chu, Pathian venhimna a ni mai ang chu. A chhan chu inhliam lo ka tih khan awmzia chu. Ke bilh te leh eng emawni khel thei lo a rei berah thla hnih thla khat leh chanve tih vel ang hi chu awm ve fo a, amaherawh chu khelh luih theih duh chuan khelh luih theih maw tlem a in aw zai ngai ang chi ang ai chuan aw engmah ka la nei ngai lo a, tunah pawh hian ka khup hi mi tam tak chuan hei khup tih chak an Workout loh te, an enkawl that loh vang te a ni tlangpui ta in vanduai piah lamah keimah hi chuan ka taksa ka enkawl tha a, chuti chawng pawh chuan hei a vanduai thei ni tih kha ka hria a, tam tak athlete tam tak te lo inhliam lo vanduai tawh te rilru tur hi ka hriat thiam pui chiah in ka hria. Ni e tiraw, vanneihna chan char char kha a tha reng chuang lo a nia. Sportsman te phei chu han sawi lut daih ila In ego hi lian thin ti mai teh ang. Hei Lalrina te pawh hmaichhan mah ni se hei dam thlup angin in lang a ni hi. Dam thlup renga in mizia kha a tha lo e ka tihna ni lovin hemi a field chhungah hi chuan mi dang daih hi in va nei ni ve thin a ni. Khami rilru nen nga han teh khin vel khan i tlawm ngai ve thin em hei i khel thei lo tur a te emaw eng emaw ah khan khatiang khan i rilru kha engtin nge nghawng dan? Ka tlawm ngai vak lo a ti mai ang. Kan sawi tawp mai nga ka inhliam tirh khan mi tam takin min rawn bia a ni. Mi tam takin min rawn bia a, ka kan kum te lo naupang tawh bik lo nen. Veteran chho ve tan tlat tawh. Mi hian a van uih awm ve an tia ka career tawp ang vek hian a tam zawk chuan mi zawng zawng chu ni lo mahse a tam zawk hian ka career tawp tawh ang turin ti hian min rawn hnem a. A tha ka ti reng a tikhan min rawn hnem kha amah chu keimah rilru ah hi chuan kha kha la awm lo a, keimah rilru ah hi chuan ih kan zai anga tha takin rehab te kan ti anga rawn let leh a ai tha rawn let leh ka lo tum a kei chuan chu chuan chuan ka rilru hi a hnual em em lo a ih enge Challenge thar, chona thar angin ka la a ti hian ka lo ti thei a nih ang chu ka ti lo, ka lo ti thei a nih phei chuan mi tam tak khatiang injury atanga rawn let thei lo te ka lo motivate thei a, ka lo inspire theih chuan mi tam tak tan malsawmna nih theihna chance kha niin ka hria. Dik chiah. Harsatna kan tawh phawt loh chuan mi dinhmun te hi hriat thiam a har thin a lawm tiraw. Lo nui vur vur reng kha dik thei lo alawm. Tichuan tuna kan sawi tawh ang khan hei e-sports khelh a chu hei professionally a khatianga i khelh a kha chu basketball te snooker te pool te nia kha kha min han luh chilh sak deuh hlek la basketball kha engtik atanga i khelh nge vawiin thlengin i dinhmun maw chuan pool leh snooker hi A in an lohna tlem a zawng kha min sawi sak bawk la ka tia, khalai vela i luh chilh dan kha han sawi phawt in. Nia, pool leh snooker hi kan sawi hmasa phawt ang a hei tunlaiah hian Mizoramah pool hi a lar thar leh em em a, inkhel pawh an tam a ni. Entirnan sport dang khel pawn an khel a tikhan an tui chho ve a, college naupang pawh tui chho tak tak thiam tak tak an awm a, kan Mizo player te ngei ngei pawh thiam thiam em em an awm tawh a ni. Pool hi chu fit kaw table a a ni ta, a lian vak lo a, a kua zau a, a ball a lian a, ih a difficulty level pawh kha a sang lutuk lo a, chuan snooker hi chu fit 12 table ah a ni ve leh thung ta, chuan a ball hi a te zawk a, a kua te zawk a, a luh pawh har zawk a ni, chu chu a in an lohna chu a nia. Pool kan tih chuan a te, a pawl, a tlangpuiin a cloth, a puan a kha a pawl ta, snooker chu hring hlai hlup kha, lianpui kha a ni mai. Chu chu nia, nia basketball ka khelh chhoh hi sawi dawn chuan ka hriat chin, ka rilru a ka naupang lai ka hriat chinah chuan ka khel, ka khel tawh a ni. Ka khelh loh lai kha chu ka hre mang lo. Naupang tein Blue Mount School ah kan lut a tikhan school atangin kan khel chho a. Tihan kan khel chho a mahse tihan serious taka khelh tih kha chu awm lem lo tihan tuna school ho in an khelh ang tho hian ten kan khel a tournament te kan khel ve a under 10 under 12 under 14 under 16 tihan kan khel chho ve zel a chuan tih tak tak a tih hi chu 2000 leh 17 khan Mission Veng Vikings MSL kan champion khan kan tuna Mizo in a kan hriat em em American rawn kal tawh thiam kan tih ber ka kan sawi ve ziah Ronald March a te Ronald March a te nia chuan H Laldinsanga Mapuia he mite pahnih hi a bikin ka sawi nga anni hian Ngatinge Ronald March a kan sawi hmasa lawk nga. Ngatinge hetlaiah hian Mizoramah chiah basketball hi khel a tia hei. Ram pawnah te kal tum ve ta che enge i thleng thei lutuk kha ai sang ngatinge hetlai hmunah ringawt hian i khelh min tia. Chuan khat atang khan tlemin basketball a thei ang a tihna kha ka nei ve deuh ta anih chu. Chumi chumi a sawi hma pawh chuan Mapuia Angel Linsanga coach Mapuia kan SPO hian vekhat chu try ve teh a ti thin a ni. Vekhat chu India aiawh hian khelh tum ve teh tia nia ka ti liam mai zel a. Amaherawhchu khami kum MSL a zawh kum khan India coach thin tuna an coach leh ta Scott Fleming American pa hi lo kal a. Chu chuan kan inhmu a. India aiin i khel thei ang min ti ta a ni. 2017 chuan kan vekhat inhmuhna a nia, final khan ro en a ni lo. Chumi next season zawk ka sawi sual. Chumi a sawi chuan keimah khan tlem tlem kha a rawn awm ve tan ta a ni. Chance ka neih chuan kan try ve teh ang ka tia. Chuan Camp ah khan India camp ah khan min rawn ko ve ta thut a nih chu 2018 May thla a nia ka fapa a piang a ni hnih chial a nia in report turin min ti ta ka ngaihtuah nasa fel lutuk a tun ang dinhmunah chuan ka van kal thei awm lo ve ka fapa piang chiah sia ka tia amah erawh chu kha bak kha chance ka nei in ka ring tawh si lo kan lo upa ve tawh tho sia. Tah khan ka kal ta a camp ah chuan. Mahse camp a ka kal pawh chuan min thlang chuang lo. Chumi tum chuan thla hnih dawn vel chu ka zuam ve a Bangalore camp ah khan i ka fapa te ka nupui fanau te kalsan chuan amah erawh chu min thlang ta chuang lo a ka rawn haw leh a. Chumi ah pawh chuan ka tlin ve kha ka beisei tawp a nih chu kan fit Ka fit that lai over a ni ta. Mahse, vawikhat camp a inlan a lo thlan ringawt thu chu a awm lo ta. Ka la kal kal ve ngai ta. Vawikhat kalna thlan kha chuan midang tan zawk khan a fair dawn lo ve thin a. Chuan tikhan kan tui chho ve leh a ni chu basketball kha nupui neih hnuah tui chho ve aw pa nih hnuah tui chho ve leh ta. Chuan tikhan kan han ti chho tak tak dawn a, India camp a ka kal hnuah India league 3x3 league a rawn awm ta, 3BL. Chumi league ah chuan ka khel chho va, chumi ka khelh chuan mipui hriat te kha ka hlawh chho ve tan a, India basketball tui te hriat te kha ka hlawh chho ve tan a. Khata tang khan basketball kha chu a chho tih khan ka ka luh chilh tak tak a nih chu. Chuan kan Hetiang kan chho chat chat a, basketball tournament te kan khel a, camp hrang hrang Vairamah kan awm a. A vung lai ber khan Covid kha a rawn thleng ta. Chuan Covid khan min slow down ve leh deuh a. Amaherawhchu chu Covid lai khan camp ah min rawn ko ve leh hlawlh a, 2021 khan. Chuan camp ah khan vawi li vel ka awm hnuah khan Min thlang ve ta nih chu. A nih chu. Nia, khalai thil sawiah khan zawhna tur kha ka lo nei nual a kei pawhin enge sacrifice tur kha tam ve lutuk a ni. A kawng kha a bum bauh ve lo thei lo ta. Hei tam tak chuan inchhuan lam hi kan nei zel a ni, kan hlawhtlin lohna chhanah hian i Kha kha, hei vawiinah chuan in inkhelhna ngawr ngawr ai mah chuan hei nangmah a awm leh i ngaihdan leh heta i rilru awm vel hi sawi a chak awm ka tia chhan chu ka tiang te kha chu hei kan lo hre ve nual tawh a chanchin te pawh maw kha lampang te kha ka rilru chuan an awm tho a kan sawi tho a nang pawh inthlahrung chuang lo la kha lampang i sawi dawn khan kha kha a inchhir awm loh dan vel te entir nan ah Hei mipa tan phei chuan fapa han neih te kha chu hei i nuna hun lawmawm ber ang a nih chu ni hnih chauh in hmu a, lunglen te tuar a ngai tam takin an sawi thin chu i hmani lawkah pawh Pu Muante khan speaker mine a rawn sawi ni chu kan show ah khan Mizo te hi raw talent nei tha ber kan ni hial ang ti khawpin a sawi a mahse kan theih loh thin chu heti lai emotionally a kan chak lohna thin hi ni thin a ti ta hengah te hianin hei mi talented tam tak te pawh an lo awm ang a sports ah kher lo te pawh hei ram pawn a nih loh chuan hlawhtlinna hi A thu thin ve a ni. Khalaiah khanin enge i ngaihdan maw enge kan insiam rem dan tur kha? Ni e, entir nan tunah kei Pathian zarah kan lo thleng tawh ta, kan lo represent ve tawh ta, India te leh ram pawnah te kan lo khel ve nual ta. Kan inkhel te, kan infiam mite sawi bik ta ila, kan infiam mite hi An goal hi an set sang ngam lo thinin ka hria a, chu chuan khatlaia an goal an set sang ngam loh na nana chuan hetlai vel an thiam tur ang khan an thiam lo. An goal a san loh chuan entin an goal san chuan tlak a tlakna pawh a entin nan hetlai an tum a an englo pawn an thiam dawn tho tho. Amaherawhchu. Kan goal kan set sang ngam loh chuan enge ka hma bak, ka hma bak khitlai champion ho te, khitlai thleng ho tih dan a ka tih ve loh chuan anmahni thlen ang kha chu ka thleng thei dawn lo tih kha chu chiang reng ta. Chuvangin kan goal kan set sang a, kan goal anga thleng tawh te ho tih ang kha kan follow ve a ngai ka ti. Goal set san tih ah khan mahse hei Enge a ni lo daltu tam tak kha lo awm ve thei ni chu hei a obstacles a kha heta tin an sum leh pai ni phawt ang pakhat ah chuan ka hre lo a dang pawh engtin nge sorkar in an pui che nge mimal sum in i kal nge pawh ka hre chuang lo a kha te pawh i sawi theih chuan chu chu eng hei entir nan vawi khat zin ringawt te phei chu hau tak ve a ni thlawhna te phei chuan hau tak a ni khang te lo ni ta i chuan tawng te pawh lo a lo ni thei ni maw hei khatiang te te ah khan enge harsatna lian zual kan kal pelh tur ni si maw ka ti ang ah khan enge pawimawh i tih? Ni e, sawi enge a pawn atanga mi nan lo hmuh dan te hi chu a tlangpuiin a lo awlsam thin a. Keimah ngei pawh hi a nihna takah chuan ka fapa tih atan ka duh miah lo ang tuna ka thil tih ang te hi. A chhan chu ka sacrifice hi a tam ka tia. Chuan entir nan ka thlen ang hi lo thleng lo ta ila loss tam tak pawh a ni dawn tih chu ka hre reng. Amaherawhchu chu Ka beidawn lohna tak a, chumia ka risk ngamna chu a reward kha chu tun hi ni mai ta. Ka ka nia ka journey hi a awlsam a maw tih hian tam ka ring a, amaherawh chu chu ka sawi ang chuan ka fapa hian ti dawn ta se ka phal lo ang ka tih ang hi a chhan chu mi a nih Mi tam takin a a em em in tih tur ang hian pawisa hlawh hnem lo, football te ang a ni lo a, basketball te, snooker te pawh a a em em an tia. Khami kha awmzia chu a tawp a tawp ngaihtuah thlen phak chuan a goal a kan ngaihtuah kan tum tak tak chuan khatiang ho kha chu tih dan hi a lo awm ve leh zel mai a, ka kalsan ta, ka chhungte lo enkawl tur te, khatiang te hrang hrang harsatna hi chu Khatiang harsatna kha kan sawi tel zel dawn chuan sawi tel zel dawn chuan tun hi ka thleng miah lo ang. Sacrifice chu chu a pawimawh ka ti. Tin, nangmah hei physically pawh lo sawi ta ila maw taksa ang zawng te pawhin han sawi ta ila tumruh tan leh taima tan lo chuanin hlawhtlinna kha awm lo leh zual ta infiammi tan phei chuan tian chu bakah hei zuk leh hmuam insum te ei leh inthlengin aniang chu thil kha a tam lutuk a. Chuvangin ni e, kan lo hmuh ang hi chu a ni dawn lo chiang sa a, kha vang khan ania hei kha lampang a sports huang chhung a khelh dan leh khatiang a technique ah ka sawi thiam lo ngei phei chuan hre thiam em. Mahse nangmahnia thil awm, nangmah a thil awm enge kan lo zir tur zawk a kha vawiinah hi chuanin ka rilru chuan a lian deuh zawk tho a. Tichuan a Mapuia kha i sawi zawk a ni chinah khan ani pawh hi Doordarshan ah khan ka kawm tawh nghe nghe a, ani pawh ngaihsah duh khawp mai a, e a sawi ka la hriat reng chu rei tawh sang hnih 70 chho vel a. A basketball a chilh lutuk a, i bangah hian ka vawm reng tih ang deuh tho khan a sawi a ni. Chuan a at chilhna a at chilh danah a sawi kha ka lawm tup a kha ka theihnghilh thei lo a hei chhungte tan pawh beidawn thlak hei hriat eng nge in hriat thiam a ngaihdan tur chu maw kha kan ning dawn hei kan fate lo inkhelh khan hei ninawm lutuk kan ti fo hi hriat chu chu i chhungtena an support dan che pawh hi ka hre chak a pawimawh ka ti hei hi. Ni e, ka chhungte hian Min support lo sen chuan tun dinhmun hi eng ti kawng zawng maiin ka thleng thei dawn lo a. Ka nu han sawi ta ila, ka nu leh ka pi te kha ka snooker career ah phei kha chuan min pui nasa em em a. I rilru snooker angah phei chuan thiam leh thiam loh piah lamah rilru a ni ta. Khatiangah khan ka rilru te kha Enge a hahdam tawk lo thin a, tiangah hian ka nu khan theih tawpin min pui thin a, chuan min support na hi chu enge sawiselna tur pakhat mah ka nei lo. Chuan i tun thleng pawn hian a tang ber berah hian la tang a, tunlai Mizoram a kan khelh angah pawh a tang ber berah a tang a, chuan ka sawi tel duh chu tunah hian Chhungte support i sawina ah chuan India Camp 2021 zawk ka fanu pian zawk ka kalsan zawk ka fapa ni loin ka fanu ka kalsan zawk aw a te zawk ka kalsan tum hian i camp ah khan ka ka ngal ruh na chin a ka sawi ang khan hei hi a awm daih tawh a ni sanghnih 18 vel atangin a awm daih tawh ta an na lutuk ta i India Camp ah khan mahse ka na ka tih chuan min paih dawn a, chuan ka ti lui chho char char nih chu chuan kan training kha tough sia Aizawl chu chuan tlaiah darkar hnih vel kan practice a, darkar hnih chhungah kan khung vek a nih chu khutah chuan darkar riat vel te a ni ta kan training a hrang hrang a belh khawm a kha chumi ah chuan kan. Nu hi ate hi ka phone a i tiang chuan ka career in a tuar zawk dawnin ka hria ka ti ta a ni. Aizawl te ka inla inkhel ve duh awm sia nakin hun atan i hei hi ka professional career tun mi chu national a nia a pawimawh lutuk tho a mahse ka professional career zawk hi a nghawng dawnin ka hria ka tan a tha dawn loin ka hria ka ti nih chu ka taksa khan a tlin dawn lo hriatna ka nei a nih chu. Chuan tuna mi hi pawimawh ka ti em em a, kan nu kha ka phone ta chuan nakinah kan inbe leh dawn nia kan ti a, kan inbiak leh hnua kan nu in a sawi chu i duh chuan lo haw la, mahse i lo haw chuan khuiter i ni dawn a, entikah mah chu chu i thlak tawh dawn lo ania, a thlak theih tawh lo ania ti ta a ni. Chuan chu chuan Min, hei keimah kha min ti harh uar ta, ka ngaihdan zawng zawng kha engkim kha a inthlak ta vek a, chuan chutah chuan ka rilruah chuan quitter nih ka duh hleinem ka ti a, kha mi tlawm ngaihna zawng zawng nen khan ka awm tluan a, kha atang khan min thlang chho ta reng ta, chutlai te chu aw min support na chu amah in lamah fa 2 nen buai em em in lo awm karah khan tichuan a la ti thei a, chutlai chu min support ka chhungte hian min support nasa zia ka sawi theih na ni mahse. Kawppui thlan pawh kha pawimawh kan thil tih min tuipui lo te kan neih chuan tawrh hma sawn theih dawn lo tam tak chuan ni se kan chhang che si lo haw rawh na rawn awi mai rawn ti mai thei nia ni e pawimawh khawp mai engpawh ni se rei lo te kan chawl ang kan lo leh leh thuai dawn nia. Aw, Lalrina kawmna a ni a, ngaihnawm khawp mai a, sawi tawh ang khan a zin kawng a game ngawr ngawr ai chuan a zin kawng lampang te hi hriat a chak awm ka tia an ni pawhin a an sawi chhuah zen zen loh te kha a lo ni takin tiin duh duh dan in kan han zawt ve tawp tawp mai a nia, engpawh ni se tha deuhin kha min hrilh thin a lawmawm ka tia, inthlahrung miah loh la kha i thui te pawh khan min chhang la pawi lo a nia chan chu Enge ni hei tunlai phei chuan basketball kan uar em em a, ka fate ngei pawh an ni a, basketball nuam an ti a, school tin hian a nachang hria chuan coach an la a, tikhan basketball club te an nei tlangpui tawh ta, ta kha thalai te leh naupang zawk te tan pawh chona a ni ang a, tin a kalkawng hre lo hi an awm ve thin a ni. Entirnan Mizoram represent te kha chu hei ram chhung a nia tawngkhat hmang kan nia la zia a ni mahse entirnan hetah Tum san te kan lo sawi ta. Kha kha India ram tan khelh lo tum ve ngar ngar te khan awm ve thei ni. Tui lutuk ang kha. Khatiang tan te khan thil tangkai tak tur kha a ni a, chu chu engtin nge khami kawng a inhawn dan a kha maw? Engtin nge kha lampang te kha kan sawi ang? Ni e, hemi hemi chungchang hi nia zawhna pawh ka dawng nasa thin a. Kei hi ka van nei em em a, keimah chungchang tawi te ka sawi ang a, 2007 ah khan Senior Nationals kha kan khel a, chuan chumi hnuah chuan khel amang kha kan nei lo a Mizoram team ang khan, chuan kan coach hian India coach Serbian coach khan ka profile kha khawi khawi atang mawni lo hmu a, chuta rawn hmuhna atanga min rawn bia a camp a min Ko lut leh chu ania, ka second camp zawk a nih chu a hmasa zawk ni loin kei chu ka khatlai te khan ka van nei em em a, amaherawh chu a kawng pangai a tur chu ka hriat dan chuan tunah school vel tournament a tam em em ta, school vela in school aiawh tha taka i khelh chuan Mizoram aiawh turin an rawn an rawn ko ngei cheng a, chutah chiah chuan Mizoram aiawh a National zai zu khelh khan tah khan i coach te scout hrang hrang te khan a tha chu an lo an lo hmu nalh thin a, chuan chuta tang chuan camp ah India camp ah an ko ta an ko khawm a, chuan khata tang khan final selection chu an nei thin ta a ni. Chumi a nih loh chuan hetlai velah phai ram ah college hetah mahni lawkah pawh India kan assistant coach thin a rawn kal a. Chu chuan college scholarship scholarship pe turin a rawn kal a, an rawn zawng ta players. Tunah pawhin pathum pali vel chu an la thla dawn a Bangalore ah. Engkim full scholarship chumi atang chuan entir nan Aizawl ai chuan khut lampangah exposure a tha zawk a, khelhna tur tournaments te a tam a, khatiang atang khan Bangalore hming pawn an khel daih thei an that viau chuan khatiang kha han luh chhoh dan chu ni mai. A tha lutuk. A chhan chu hei kan lo ngaihven lo ta ti mai ti tawp mai tiang keini chuan kan rawn hre em em lo ta. Enge nangni chuan a chhunga in cheng ta. Kha kha a short cut a maw a tawi zawnga han kal dan te kha pawimawh khawp mai a tuna i rawn sawi te pawh ho te anga lang si kha entir nan school eng nge hei annual sports mai mai ah pawh khan chet that kha lo pawimawh daih tawh chuan a nih leh pool te snooker te hei kha kha chu hei cue ang chi lampang kha lo ni ta se basketball nen hei physically khanin hei a mamawh dan hei a demand dana kha a in ang lo ve thei a ni kan lo hmuh danah chuan mahse kha kha entir nan keini lo hmuh danah chuan basketball kha chu eng nge hei fit kha ngai dawn tuk tlan kual char char ngai mahse lehlamah kha chuanin thluak te pawhin lo hmang nasa zawk mai thei ka hre lo lekha kha chu a inang kha kha engtin nge a kal kawp dan a nih loh pawhin engtin nge i thliar hran dan a theih ve ve kha milai a kha maw. Ni e, mi hian ama kan ti thin khawp mai a, chhan chu pakhat chu I hlawhtlinpui ve ve bawk sia. Lungphu rang deuh a khel a ni ta, pakhat chu lungphu rang chi miah lo a khel a ni ve leh thung a, khatiang kha nia. Panic vaih kha chuan a mi. A pawi a pawi lutuk tak tak hei breathing exercise te snooker an khelh phei chuan hei midangin an hawlh lanin pressure tih kan lungphu a ran chuan pressure kan zo lo thin a, lungphu tih Muan tumin kan lo thu, midang an hawlh hian kan thu mai mai bik lo nia, lehlam pawh an hawlh hian kan lungphu te an control kan lo tum a tihan tiang kha a ni ta. Nia ka in eng emaw ni ka va tih bik vang ni loin hei chu ih naupang te atang khelh vang ve ve niin ka hria a, basketball ka khelhin ka zam lo a, chhan chu hmana ka naupang te atanga tia ka lo khelh chhoh tawh kha nia, chutiang pawhin snooker te pawh ka naupang te atanga ka khelh tawh a nih vang khan Eng nge, eng emaw stage sangah chuan ka la zam ve meuh mai, amah chu ka zam khan eng nge lungphu lungphu a ran a tih hniam dan kha kan lo zir ve tawh a, a ni reng thei chuang bik lo a mahse tam zawkah chuan kan zam pawn kan inlo in control ve thei tawh ta. Naupang tet atanga khelh ve ve ni vang hian keimah hian harsatna ka nei lo mai mai niin ka hria. Tunah hianin India ramah hianin i rank kha pool ah khan number 3 nia Snooker ah 9 tiraw? 9 aw. Chuanin khawvel pumpui ah khan za leh engzat na nge? 102 na ka ni ve a aw. Ka ka khelh nasat ber lai ai pawn tunah hian ka sang ve a nih chu. Engtinge points in chhiar hetah hian? Aw awmzia chu India aiawh i khelh qualify a ngai phawt ta a ni. India aiawh in qualify anga international kha nikum khan pali ka khel ve a nih chu. Asian Championship a nia chuan Asian Open leh International Championship pakhat ka khel a, khang ho points ami kha a inbelh khawm ta. A nih chu. Chuanin hei ka lo sawi tawh ang khan hetah hianin a thil dawn a lawmman dawn te hi chu a awm teuh a, sawi tur sawi duh ni ila chu ka chhiar thla teuh thei ni amaherawh chu khatianga hun kan lak loh zawk nan hian i lawmman dawn tawhah hian basketball ah leh hemi snooker ah te pawh eng nge i ngaihhlut ber? Aw, ka lawmman hrim hrim ah chuan snooker a 2021 a junior champion khami under 21 ah khan ka dawn kha la hlu ber a, national level a ka dawn hmasak ber a nia, kha kha ka lawm ber chu a ni ang. Aw, chuan basketball ah hian enge inchhuan filawr deuh a awm em? Aah. Pakhat chu ho ang reng lutuk a, mi chuan ho an ti anga mahse ka tan. Aw ka ho ve thei hret a kha vang khan ka hre chak. Midang tan chuan a ho viau anga mahse Indian League ah khan INBL ah khan keimah chiah hi triple double la nei awm chhun an ni a, chu triple double awmzia chu game ah statistic ah points ah double digit, rebounds ah double digit chuan assist ah double digit chu chu India khan keimah chiah kha ka awm a chuan chu chu nia pakhat leh chuan Indian number one ka nih kha niang kha chu a hit dan kha chu a dang ve deuh hlek a lawmawm dan thei lo kha kha chu mi heti zat zingah te ro ropui khawp mai a tichuan a thil pakhat leh chu khami game pahnih han teh khin na khan hei pakhat chu team in in awm ta pakhat chu mimalin in lo khel ta a ni khalai kha eng nge danglam na. Nia, a danglam khawp mai a, pool leh snooker ah hi chuan enge mahni chiah nia tawngtai a ni lo mai a, kan tawngtai kan tawngtai kha hei pool khel chu an ni ve tho in ka ring a kan kan player dang te pawh tawngtai char char kan hei zam phei chuan kan tawngtai char char a basketball ah chuan ti hian a huho in thawh ho a ni ta, tlem chuan a dang ve deuh a, amaherawh chu thawk ho tha tur chuan tunah pawh kan club BCA hi kum sarih kum riat na ka lo khel ve ta, tah pawh hian inhriat thiam tawn te inkhelh ringawt piah lamah eng nge engtinge ka thianpa engtinge ka teammate te tih a eng nge. Ka tih aia kan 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 tih khan kan kan club tan kan team tan kha chuan hmasawnna kha a ni ber a. Ka tih lo awm chinah hi chuan team chu a enge thil sual tam tak thil tha lo tam tak hi a awm thin a. Nia snooker ah chuan tikhan pool ah chuan mahni kha a ni mai kan ti sual a chang phei chuan ka rilru in chawh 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 i uluk lo lutuk a nih kha maw khatiang te te kha a awm thin. Nia nichina kan sawi tawh kha hei inkhel mi reng reng hi chu ego hi nei lian thin a tia en mai ang ai hian chu chu hetia in in en let leh hian hei screen ah te ni maw maw i khel dan i en let leh te hian i nangmah ni lo deuh kha i va hmu ve thin em? Aw kha chu sim tur te nei em? Ni e kei chu referee hnial ah te hian ka lar a. A ni maw? Ti mai ang referee te pawh hian an hriang a fiamthu in hmahni pawh referee te bulah Ka khel thei lo, MSL final ka khel thei lo a, ka ang chak asin le, ka ka hnial chak cheu sin le te ka tia. Nia hei chu ka tang lutuk vang te ania, kan tang lutuk hi chuan enge thil ni lo kan hriat te kan team tana tha tur hi chu kan kan nge kan au chhuah pui kan vin deuh hlek kha a lo awm ve a, tiangah te pawh referee te an fel thin a, an lo hrethiam thin a. Nia ka rin aiin hei ka van Ka van thin che reuh tih zia chang hi chu ka nei ve thin tho. Ni e, a lawmawm kha tia han han sawi te pawh kha ngai ve thin a. Tan tawh tak tak hi chuanin khaw hmuh loh hi awm thin a hei. Game dang dangah te pawh kan lo hmu tawh thin a hei dam chhunga inchhirna tawh tur han tih mai te pawh hi thil awm thei a ni. A tan tawh lutuk kha chuan mahse hei tunlai te chuanin a hremna te lo na tawh a, khang inngaihtuah fim lehna huna kha a neih theih viau tawh i ti em? Teh reng mai, tunah hian hrem hlauhna kha. Hrem hlauhna hian tam takin player te pawh hi control ve a, amaherawhchu chu kan hriat reng tur chu court chhunga awm hi, court chhunga thil thleng hi court pawna thil thleng zui lo tur a nia. Entir nan kan teammate te nen Vairamah sawi ta ila kan kan inhau nasa a ni. A chhan chu Keimahni guard, point guard kan lo ni ta, kan senior, keini ai senior te kha kan hau, kan ti kual ve a ngai thin ni. Court ah chuan kan inhau mahse court pawnah chuan tikhan chaw kan ei ho, khawiah mawni kan kal ho, engkim a ni leh vek tho. Khatiangah khan kan player te leh kan hemi sports community hrim hrimah hian kan hriat tur chu court chhunga thil thleng leh field chhunga thil thleng ang te hi chu kan chhuahsan hnuah tah khan a zo. Maw tumah hi va in ngei a, va in ti thiam lo tur hi kan awm lo. Sport a nia, kan infiamna a nia, khami kha kan inelna kha kan chhuahsan hnuah kha chuan awm chhu se tih hi inkhel mite zawng zawng ka chah ve duh a ni. Chuan a ni leh mahnia Gopal Gopala Krishnan a niin ka hria a, hemi article ka chhiar a kha 2023 a a rawn ziah kha ka hmu fuh hlauh mai a kha kha ih khata a sawi zingah khanin hei kan pum rua vanga kan tlin theih loh te maw tin a zirna zinna sen saw hau tak tih vel pawisa awm loh vanga hei foreign players tam lo tih ang chi te kha kha tam em em a tin hei Tunah pawh MSL te chu lo sawi lut leh ta ila hei interstate players te kan tia foreign players te kan ti ta a ni. Heng hi engtin hian nge awn lo manage zawk an inpekna hi a van ropui em tih hi ka rilru hian a lo lut thin zawk a ni. Hemi club te hi ih Mizoram hi an van hmangaih em em ti lo thei dinhmun an ding a ni dik tak chuan mahse ih thalai te tana thalai te hmakhua an ngaihvan hei hi sawi hi an phu hi ka ti lutuk a hei hi enge i hmuh dan. A dik khawp mai a. An ni zarah hian club neitute insenchhohna te heng ho zarah insenchhohna zarah association in ih an hmalak te an ti hlawhtling thei a, ih league te kan nei ta, heng ho hi ih kan thalai te Mizo thalai te hmun dangah an inphochhuah theihna tur khawpa exposure petu a nia, hetlamah ah. American te India team, India national player te an rawn kal ta, khami karah an lo khel ve a, tikhan an khel ho a, an zir ho a basketball thla khat thla hnih khat chhung vel hma tam takin sawnna a ni a, chuan kan hlawkna awm miah lova ih club enkawltu te zawng zawng hi chu division sang kher pawh a ni lo, MSL team lo te pawh a ni ang chu. An ngaihsan awm ka ti. An inpekna hi eng nge a ropui a, ni lo seng chuan basketball hian tun dinhmun hi kan thleng lo ang. Ni e, dik chiah kan hlut ropui sia tiraw MSL te phei chu kha mahni lawkah Vawi ruk nan tiraw in champion kha BCA kha? Aw BCA vawi ruk. Umm a lawmawm. Engpawh ni se rei lo te kan chawlh leh phawt ang a hun hi a kal duak duak emaw tih tur hi nia hei lo kan chawlh a hun leh tlat mai a kan rawn let leh thuai dawn nia. Umm kan sawi zawm mawlh mawlh anga kan sawi tawh ang khan hei kumin Sanghi 25 Mizoram Super League ah khan BCA Basketball Club ten champion a nia vawi rukna record a ni a, khum chu a tough ve deuh tawh mai thei tiraw? Tough ve tawh. A lawmawm khawp mai a, a Lalrina thawh hlawk ber zinga mi nih te chu kan hria a, kha kha chu sawi thui lutuk lo ila, i teammate te, i khelhpui te pawh sawi luh te pawh tul vein ka hria chulaiah chuan I khelhpui te ah hian enge hei i lung a awi em Mizo players te hi enge i hmuh dan tih hrim hrim te pawh kha han sawi a tha in ka hria a, tin khami enge nangmah kawm nan ni bawk a, a BCA in enkawl dan te pawh kha duh leh fak te pawh kha kan phal tho a nia khalai chhung kha han sawi ve hrim hrim ila. Kan sawi tawh a club inphalna zara tiang a neitute inphalna zara kal vek a nia, Club BCA chiah ni lo basketball club kan hriat loh hming kan hriat loh ah pawh hian club nei mahni sum senga tih in thian za ho in thawh tlawm tih te khatiang hi an tam lutuk a, kha ho zawng zawng kha an tel vek kha tah khan ih club neitu te zar vek a ni tih kha ka sawi leh duh a ni a. Kan team hi nia kan tunah hian season rukna season ruk kan champion na a nia. Tuna a tir atanga khelah chuan keimah awm hnua keimah ka teammate te a nghetah chuan tunah hian Pu Pua leh Pu Pua chu Matthew maw? Matthew-a leh Zonuna leh Sangkima hi a tir atanga ka khelhpui te an nia. Hei an nia kan thawk ho tha a ti hian mite hi an Ka enge a senior deuh lo nihna hian thusawi te tiang vel te an la thiam a, an ngaithla thei a, engmah intih veina awm lovin ti mai ang. Player leh player player te chu a lo in englo te pawh awl anga ka rin danin hei lo inhmuh deuh enge chuti khati pawh awl anga amaherawh chuan ni chuan engmah tiang hi nei lo a, a tir atangin ti hian tun thlengin kan la ti ho ve thei a, chuan a kar laklawh ah Ara te an rawn lut ve leh a, kan khel ho ve leh a, Ara te hmachhuana te an ni i player tha em em an rawn ni ve leh a, hetah Ara hmachhuan te phei chuan la naupang a, tuna under 23 ah te hian an la khel pha a, kan lo in upat hleih ve tawh hlawm lutuk a, chuan kan coach Tetea a ni pawn hei a tir atangin tun ka lo sawi hmeh chin khan tun thlengin i season ruk chhung ti khan kan ti ho ve anih chu. I kan thawk ho tha a, ama amaherawh chu thil chu a kal ngaiin a kal reng thei bik lo a, player thenkhat an lo chhuak a, coach te pawh a fel te pawh khan a chhuak a, tikhan Khawvel kal a keini ngei pawh kan la chhuak veng chu engmah hriat lo a hma hun tiang khan tun chinah chuan kan thawk ho tha khawp mai. MVP MVP Zonuna tun season a rawn nia season hmasa ar a nia kum tin deuh thaw Matthew a defensive player of the year a la a mimal tih engmah awm lo a mimal thawhna engmah awm lo a team Kan thawh ho na zar vek a ni a, kha kha kan strong point chu ni mai, kan kan tihna kha a nih chu. Chiah, chumi ah chuan snooker chu sawi leh thin ila ka a tih theih ta a ni, ni kan sawi ang khan a daih rei zawk dawn in i hria em hei hi? Lo in tlawh khalh na te hi ni reng ang e. Tunah hian nia a daih rei tih a awmzia hi career chu rei khawp mai a. Tuna World Championship ah khan kar hmasa khan a zo chiah a. World Championship ah khan finalist te kha pakhat kha kum 52 a nia. Pakhat kha kum 20 leh kum 29 emaw 30 bawr vel chiah a ni ang. A champion kha Zhao Jingtong Chinese player a nia. Chinese China atanga Asia hrim hrim atanga champion world champion awm hmasa ber a nia. Chu chu 2021 a under 21 a i kan khelh ve tum khan top 8 ah kan awm ho ve a. Chuan chu a finalist kan sawi a chuan lut leh tel a. A finalist pa chu kum 50 leh tih a ni tawh a. Chuvan chuan a career chu rei chu rei. I rilru in hetia in ngaihtuah mai danah hi chuan theih thleng ka khel ang i ti em? Hemi a snooker bik ang a ti lo ni ta se. Aw, a basketball ah pawh hian ka mitthla thin chu kum 40 chho velah pawh la ti sawt ve ṭak ṭak ang tih hi chu nia mahse kan tlin khami level ah khan ka han khel thei tawh kher lo mai thei a. I level sangah khan amaherawhchu ka thlah mai mai theih chu ka ring lo. Hetah kan zin fo a, ka zinna te kan khel ve fo ta, khawi khawi a mawni hei upa deuh deuh lo khel ve hi kan hmu thin ni. Sawtiang vel sawn nakinah chuan ka la ni awm si a tih hi chuan ka ka va inmitthla thin a, hei upa deuh putar deuh thawng a kan va ngaih ho. Chuan chuan taksa ina a la tih theih thleng kha chu ka khel anga amaherawhchu chu competitively chuan enge Teammate te a tha zawnga kan puih theih tawh loh chinah chuan khatiang kha chuan tawp a hun ve chu nia nga. Chulai tak chu maw hriat chak awm deuh chu i duh tawk neih loh hi a awm ve theiin ka ring a, hei ti mai teh ang hei ka retire a hun tawh e tih har ve dawn hian ka hre lutuk thin. Hei hi a awm theiin i ring em? Loh theih loh a taksa ina a tlin tawh loh chin hi chu a lo awm lo thei lo a ni mihringah chuan khatiang ni lova hei Tha ber nia inngaih tlatna rilru ang hi a awm a awm ve thei em le? Awm awm dawn awm awm anga amaherawhchu i i fing anih chuan i khelhna khan game a impact i siam tawh loh chin chu nangmah player fing i nih ngai chuan chu chu amahnin a hriat ve ka ring a hriat theih ve ka ring a amaherawhchu kan role a kan la khel thei tho anih kha chuan khami a position ah anga Kan la khel thei tho nih chuan i ka la thei lawm tihna ka rilru kha chu a rawn awm rengin ka ring. Ni e, a nih chu chu lai te chu hre chau ve mai mai a. Tichuan Mizo players ah te pawh nia nga chuan hei sap kan ti dawn nge helai khawvel pum huam ang pawhin tute nge i ngaihsan a Tute hi nge nangmah inspire tu che maw? I entawn te an awm em? Ka ngaihsan ber chu Michael Jordan a nia. Amaherawhchu min inspire nasa ber tu chu Steph Curry, Stephen Curry hi a nia. Kan thawi teng kan sawi anga Steph Curry rawn lar tak tak hma khan nge ka lo hmu thin, ka lo en ka en hian ka ngaisang ka ka duh ve tawp a nih chu. Chuan tikhan MSL rawn awm chho a, chuan MSL te kan khel chho a, chuan ka la hriat reng chu US ah hian mama kan thianpa hi zin a, chumi lai vel finals an lut ta Curry te kha, tah khan Curry hian a phei a first signature shoe hi a rawn release ta, chu chu mi rawn hawn nghe ka chah a mi rawn hawn nghe nghe US atang chuan i Curry hian palian vak lo hi thui tak a thlen thei a ni tih hi chiang taka rawn ti lang tu niin ka hria a, keini ai chuan a sang daih tho a, amaherawhchu ka rilru sawi aw ka rilru rawn sawi danglam panga rawn sawi danga a thei a ni tih khelh dan dang a awm a ni tih rawn ti lang tu ber chu amah nia chuvang chuan amah hi aw min motivate tu ber min inspire ber tu chu a ni. Ya, hmeichhe rilru tak hmeichhe rilru zawng kha chuan hei chhungkaw pa tha tak a nihna te ringtu tha tak a nihna te kei ka follow ve char char a ni pawh hi tiang zawng te khan ka lo ngaisang thin a tin ka fate hian an ngaisang em em a Stephen Curry hi chu kan hre lo thei lo ta chuan Michael Jordan te chu Tute pawhin an sawi tur a ni ta aw. The Last Dance kha hei dah theih loh khawp khan kan lo en a ni a, chuan chu kan sei len pui tak tak kha a ni ve vang khan khang te kha a khawih ve tho che em kha mi i en em? En e, Covid laiin a ni in ka hria an rawn release kha nia. Kan hman bawk sia. Aw kan hman bawk sia kan en a aw hmuh nawm khawp mai. Nakinah i chanchin te pawh i documentary te ngan la ti lang ve a. Kan chanchin ziah eng lo a ngaihnawm tham lo ang. Ani le Puma khan khan endorse te tih te kan lo hria a kha kha hei Puma te chu khawvel pum huap pawh a company lian lutuk an ni ta engtin nge kha kha an rawn biak dan che engtin nge hei tunah pawh Puma pheikhawk a bun a kha te khan hei mipui hma i lan te khan enge nangma part a nangmah na i lo tih tur te awm em nia Puma hi kan thawh ho nei rei ve tawh mahse kan hei official la tia puanna vel kan nei lem lutuk lo a hei keimahni social media page vel kan tih hi ni mai ta 2021 camp ah khan Min rawn 20 zawk a man le khaw hei kan inkhelhna velah khan min rawn en min rawn en thin a chuan ih min sign chuang lo khan an merchandise ho a hrang hrang pheikhawk tih te tihian min rawn thawn min rawn thawn thin tawh a chuan India aiawh ka khelh chiah khan 2021 khan tah khan an rawn interest a basketball player hi an sign ngai miah lo a hmain aw chuan 2021 ve hanin ka hria min sign ve ta. Pali panga vel min sign a, chuan tun thlenga an sign an thlak lo a sign awm chhun chu ka la niin ka hria. Midang chu tikhan an thlak a, kum hnih vel an tia, midang an dah lut a, tikhan hrang hrang an nia. Tunah hi chuan rei ve ber tawh chu ka niang basketball bikah chuan. A nih chu. Thil pakhat leh chu hei Mizoramah chuanin entirnan entertainment chhung lo sawi ta ila hei sports te pawh entertainment a lo ni tel vek ta hei music te sports te kan han sawi thin ta a heng hi henga hlawkna tak tak hi a awm lo hei tam tak tuina a lo ni si a hetiang ti duh ta chuan hetah entirnan side hustle nei anga hei sumdawnna eng emaw tunah te pawh a lar chin te hi han en ila hei sumdawnna eng emaw chhe te tal neih tum maw a ni lo pawn hei Mapuia te pawh kan sawi ta. I ei hriat hi chang a, ani pawh sorkar hna tha tak a thawk a ni. Hei khatiang ang khan eizawnna hi a la tling hi kan ti thei lo a ni. Tunah te chuanin a lo danglam ve deuh tawh mai thei. Amaherawhchu a tak tak tur ang khan a la tling lo deuh i ti em? Chulaiah chuanin eng nge thurawn te i nei em? Aw, keimah ngaihdan ah chuan ka kal chhohna ka keimah career chhoh ah hrim hrim pawh hian passion vang a ni ta, pawisa vang hi a ni ngai lo hrim hrim a, awmzia chu pawisa kan dah hmasak tawh chuan ih ropui tak kha thlen theih loh ka ti ve tlat a, entir nan football te chu thil engkim fel fai deuhin academy an nei a, under age category atangin academy te an a chhawng a, chumi zawh chumi academy ah maw MFA leh Reliance ho atang kawpin engkim hi a inphah chho vek tawh a ni, cricket te pawh a ni ang a. Khatiang game a nih si lo ah chuan a dang hi chu pawisa i dah hmasak chuan i hlawhtling lo ang tih hi chiang takin ka sawi ngam a. Chhan chu pawisa i dah hmasak chuan a passion a khami a tuina tak tak i neih si loh kha chuan thiam tak ah hian a chhuah theih dawn a mi hi ka ti. An lo awm tho ang a, amah chu theih dawn a mawni le ka ti thin keimah chuan. Chuvang chuan khami a hlawkna ang chi kha Um hmasa lovin a thiam tum phawt kha a thiam na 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 chu an ding chhuak dawn tho tho a, chu tlai te chu ka sawi thiam dan ber a ni. Aw, a ni leh chu football te cricket te rawn teh khin ta a ni basketball a chu. Chulaiah chuanin an hlamchhiah deuh tihna emaw hei sorkar va sawi chhiat a va demna lam em em ni lovin a enga pawh chu ni se hei ngaihsak loh deuh a ni i ni hria em chu chu Enge chumi laiah chuanin chu chu han tih theih ni se han tia hei nangmahna i duh i duh khawp lohna leh i lo ngaihtuah thin danin hmasawn theih dan tur te kha enge. A hmasa ber chuan India angin sawi ta ila, India hian league tha kan nei dawn ta, league tha kan neih dawn apiangin ram dang company ni deuh zel ta a ni. Ram dang company ten league tha deuh an rawn ti chho dawn a, mahse federation in tikhan a lo interrupt ve lo thei lo a, entirnan pawn atangin league an rawn siam tur kha anmahni thu khan Anmahni thu kha an dah lian duh sia, kha kha theih thin lo kha vang khan an chhuak leh thin a, league lian a rawn awm dawn hian basketball hi a a tawp leh zel a, kal rei ngai lo a ni. Tunah pawh hian ACG nen hian an sign thar leh Indian Basketball Federation hi, chumi ah chuan ih Eizawnna tlak tak chu a nih chho chu ka ring. Amaherawhchu tunah hi chuan an la ti dawn chauh a, ti tha leh dawn chauh a ni chu a tha deuh a rawn lut a, mahse a rei lo a, a dang a rawn lut leh a, tiang kha a ni zel ta. Chuan amaherawhchu ram, Mizoram chhung chiah kan thlir chuan eng nge kan kan goal a lian tawk lo tihna a ni hrim hrim ta. Keimahni ah chuan zep miah lo chuan keini chu kan lo upa tawh a, kha kha mi Em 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 kha kan lo a tirah kan ti lo bawk ta. Tunah chuan ram dangah i khelh chuan state ai kan sawi ve hrim hrim a state dang ai awhin lo khel i lang chuan state dang hnam dang lo ni ta ila an state ai awhin lo khel i lang chuan India aiawha medal la te India aiawha represent chu an sawrkarah chuan an thun ngei An thun ziah tih ang ka kan kan thiante international player atang sawi ta ila an thun vek a, kan sorkar hian tih ve theih beisei ila tih hun a mawi chuan ih chu chuan awmzia chu a hrin tur chu ih khelh ka khelh tha ta het a ka thlen chuan ih chance a awm a ni tih kha ih hriat ve nan khan a rilru a security neih ve nan khan a ngai ve tho a ni chu chutih rualin ih Kan goal kha khami tan khan awm lo se. A dik chiah, passion bawk kha. Khi khi tah thleng khi tah khatlai Mizoram sorkar hna kha chu thlawh kan phawt ila. Chumi kan thei lo kan kan thei lo chuan thu hran ni ta se mahse a tirah chuan khami kha chu thlawh khan hram hram ila ka ti. Aw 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 hlawhtin te chu hnu a rawn kal tur kha a ni lawm tiraw khang duhsakna te pawh a ni leh tunah hian Mizoram sorkarah hian hna hi rawn pe dawn ta che se i duh ang em? Duh loh chhan tur awm lem lo in ka hria. Nia, tam tak hi chu lehlamah chuan hei sorkar hnathawk peih lo hi a awm ve theih lutuk a nih chu zalen taka mahni duhzawng tia eizawn te maw nang phei chu hei professional in game pahniha eizawnna tha tak mai nei a, khami piah lamah pawh hei hetah sponsorship kan tih te khatiang te i lo nei ta a, i mamawh ka tihna lam ni lovin khalaiah khan basketball player i nih ang zawk khan Hetah entirnan boxing a lo eng nge hei hming lo ti tha tawh tu te ni maw eng eng pawh hei hetiang individual game te lo ni bik thin ta khangah te pawh an pek te kan hmu fo a nih chu. Yeah, sport tinah hian kan neih deuh vek ka ring a, kei eng nge keimahni pawh tunah chuan kan career a a hei ti mai tlemin kan lo upa ve deuh tan tawh nen hian khatlam pang kha chu ni e kan ngaih ka ngaihtuahna pawh hian a awm ve fo tawh mai a, i Khatianga sports dep sports hnuaiah ngei entir nan ka keimahna ka thiam thil ngei hi midangte naupangte zirtir thei tura position a hna ka neih theih chuan chu tluk chu tunah hian ka tan a awm lo alam a dik. A ti thei tur tak a qualify te kha han lut ngei se la tiraw engmah kha enge a ni lo zawng a lo politicize lo khan a qualify te an luh hi ram hmasawnna tur leh kan changkanna tur a ni tih kha han hre leh phawt ila tiraw. Tichuan a tawpna tur tak tak ni tawh se la kan sawi teuh tawh tho a, i duh duh sawina hun ka pe che ka hei fuihna a ni maw eng pawh ni se la hei lawm thu sawi te pawh i lo duh thei a fans te pawh in nei tha em em a khati ang zawng te khan duh duh sawina hun ni tawp mai rawh se. Ni e hei min lo support tu min lo tan a enge engkimah Fans te ti mai la, club fans, BCA fans, basket Mizo basketball fans te leh ka mimal inkhelhna te thleng pawh a ni anga hetianga min lo tan tu zawng zawng te te hi ka in chungah lawmthu ka sawi duh a, ih kei phei chu ti mai ang ka thian ten min hre chiang a entu vel in rawn tam hian nuam ka ti a, in tan basketball phei chu in tana show rawn siam hi nuam ka ti a ni, chu chu lawmthu ka sawi ni se chuanin. Ka sawi duh pakhat chu tunlaiah thil ni e, thil kan hre duh a, thil kan hre chak a, thil kan zawt kan zawt thin a, amah chu tiang zawhna tam tak hi chu pawisa hi a ni zel mai a, hei hi tha lo ka ti a, thil kan tehna hi suma thil kan tehna sal tuk hi a tha lo ka ti a, chu chu kan Ngaihhlut zawng te hi kan thlak thiam a ngai a, kan ngaihhlut zawng kan thlak lo a, sum ringawt kan Pathian chuan entin a, mihring kan compare pawn an pawisa lak luh dan a zir a, kan kan en dan a dang dawn tihna a ni a, chuvang chuan i sum hi Pathian lo ila chu chu ka sawi duh ve a nia, chuan tunlaiah ruihtheih thil ti an tam em em a, i Ruihtheih thil lo ti thin te pawh in an hriang a, ruihtheih thil a bik takin drugs, drugs vang hian drugs ina nghawng hi thalai hian kan hriat leh zual hi a ngai a, mahni chiah, mahni leh mahni career chiah nghawng mai bakah kan chhungkua te, kan chhungkua mimal tin te an rilru hi kan effect kan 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 ti chhe vek thei a ni. Chu chu a pawizia hi hria ila kan thiante lo Ti te, kan thian hnai ten lo ti te an awm pawhin en en dawng lovin kawng dik zawka hruai turin i inzirtir hi a pawimawh ka tia, kan chhungkua ngei keini pawh hmain kan nei ve thin a, i chhungkua a nghawng buai em em a, i mimal tin te min nghawng a, rilru lamah I harsatna hrang hrang, inrin tawk lohna te khatiang hrang hrang kha a awm thei a ni. Chuvang chuan kan tihsual thin chu keimah ka ngaihah chuan i anmahni tan hun hi kan lo siam tha tawk lo thinin ka hria, anmahni kan lo enkawl tha tawk lo thinin kan hria a, i Chumiah chuan kan thiante, kan chhungte, i ruihlo ngaite hetiang hi i an rilru tak tak sawi ngam thei turin kawm ngei ang u tih hi ka sawi ve duh bawk a ni. Kan inzawh lo lam daih beisei lo deuh tha deuhin kha a tawp min rawn khar sak a, ka sawi zawm tawh lo mai ang a, tawpna te kan lo siam a hun tawh si a, engpawh ni se Lalrinai kal zel a tura duhsakna kan hlan che a, A inhliam te pawh lo dam thuai thuai sela, inkhel leh vat thei la, kan ram hming i rawn ti tha zel dawn nia tih kha kan duhsakna che ni rawh se. Ka lawm e.